July Pathianni hmasa ber min hruai thleng lehtu kan Pathian hming fakin awm nawn leh rawh se. Amen. Ka lawmawm hle mai. Vawiinni hun tha dam taka kan han hmang thei hi kan ni hlauh em em a ni. Pathian zah ngaihna a ni a, a hnenah lawmthu i sawi mawlh mawlh ang u. Thuhma kan sawi teuh lo vang a, Pathian thu kan sawi chawt mai dawn a ni. Pathian thu kan chhiar deuh teuh ang. Ka chhiar tur thenkhat zinga mi kan chairperson khan a rawn chhiar tawh a, hmun hnih ami chu ka chhiar tawh lo mai ang a, a dang hmun li ami, hmun nga ami kan chhiar dawn a ni. Pathian thu chhiar, Bible chang chhiar a tam hianin kan lo ngai thla fumfe lo thin a. Nimahsela, ka thusawi tur kan hriatfiah theihna turin ka chhiar teuh a tha bawk si a, chuvang chuanin ka han chhiar teuh dawn a ni. Khawngaih takin lo ngaithla hram hram rawh u, ka thusawi tur ai mahin a pawimawh zawk a ni. Kan Bible chang chhiar turah hian ka thusawi tur zawng zawng hi a inhrilhfiah sa vek dawn avangin tuna kan Bible chang chhiar tur hi ngun taka min lo ngaihthlak sak turin ka han ngen cheu a ni e. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Chronicle bu hnihna chang 20 chang riat leh chang kua i lo chhiar ang u. Chronicle bu hnihna bung 20 chang riat leh chang kua. Tin, he ramah hian an lo awm ta a, kan chungah thil tha lo, khandaia rorelna te emaw, hri te emaw, ṭam te emaw a lo thlen chuan he in bulah leh in hmaah ka lo ding ang a, he inah hian i hming a awm si a. Kan manganna chuan kan au ang che a, nangin min ngaihthlak sakin min chhan dam ang chu tiin i hming tan hmun thianghlim an din sak che a. Ka ti zawng kha lo ni rih sela chuan Psalm number 34 chang ruk. He mi rethei hi a au va, tin Lalpa chuan a hria a, a mang anna zawng zawngah chuan a chhan chhuak ta a. Amah ṭihtute chu an velah Lalpa vantirhkoh chuan a awm chilh a, a chhan him ṭhin. Aw Lalpa ṭhatzia chu tem chhin teh reng u, amah a rinna nghat mi chu a eng a thawl e. Isaia bung 38. Chang khat atang chang ngai lo chhiar leh ang u. Chung lai chuan Hezekia chu thih ngamin a na a, tichuan Amoza fapa zawlnei Isaia chu a hnenah a lo kal a, a hnenah, Lalpa chuan heti hian a ti, I chhungte khawsak dan tur rel sak rawh, dam chhuak lovin i thi ngei dawn si a, tiin a ti a. Chutichuan Hezekia chu bang lam hawiin a let a, Lalpa hnenah a tawngtai a, Aw Lalpa, i hmaah thutak leh thinlung tha famkim pu a ka awm thin zia leh i mithmuha thil tha ka tih thin zia kha khawngaih takin hre reng ang che, a ti a. Tin, Hezekia chu a tap ta zawih zawih a. Chutichuan Lalpa thu chu Isaia hnenah a lo thleng a. Kal la, Hezekia hnenah sawi rawh. Lalpa, i pu Davida Pathian chuan heti hian a ti, I tawngtaina kha ka hria a, i mittui te pawh ka hmu a, ngai teh, i dam chhung mi te hi kum sawm leh kum ngain ka ti sei ang. Chuan hetah thuthlung thar sia leng u. Kolossa bung li changa remchanna lei zelin pawn lama mite lakah chuan fing takin Awm rawh u. Efisa, Efisi khua mite hian Tirhkoh Paula lehkha thawn bunga chang 15 atang ni chhiar leh ang. Bunga chang 15 atang. Chutichuan mifing lote anga awm lovin mifingte anga awm zawkin in awm danah fimkhur rawh u. Nite hi a that loh avangin remchanna te lei zel rawh u. Chu mi avang chuan aa duh suh ula, Lalpa duh zawng enge ni tih hre zawk rawh u. A thu thianghlim kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Vawinia hian ka thinlunga lo awm chu enge ni tih chuan tawngtaina thil tih theihna tih hi a ni dawn a. He thu hi kum thar thuchah ang deuhin ka sawi duh deuh tlat mai a ni. Vawinia hian July thla mahni sela kum thar thuchah atan thu kan sawi anga han sawi hi ka duh a. A chhan chu hei kan awmna ramah chuan boruak te a lo thaw veng a, natna hri te a lo kiam a, inkhuahkhirhna dan te an lo hlip tan a, ram a lo zalen leh dawn a. Pathianin chance tha, hun thar dang, hun tha tak min pe leh dawn a lo ni a. Chuvang chuan tunah hian kum thar kum danglam tak mai, hun thoveng nuam leh tha tak mai kan hmang leh thei dawn niin ka hria a. Chuvang chuan chu hun thar lo inher chhuak tura chu hun thar kan kai ruala kan hriat reng tur pawimawh tak mai nia ka hriat te. Ka sawi dawn a ni. Chuvangin vawinia hian tawngtaina thil tih theihna tih hi kan thupui tur a ni ang. Vawikhat chu khawvela scientist thiam tak milar tak Albert Einstein-a hi USA University ah Cambridge nge Oxford nge mawni ah eh Harvard Harvard zawk a ni e Cambridge te lam kha chu Oxford te kha chu US UK lam an ni awmin ka hria e. Harvard University ah khianin Albert Einstein-a khan Science leh Mathematics a zirtir a. Chutah chuanin PhD rual zir chhuak tur kha a zirtir a ni. An zir kum a lo tawp tep tawh a, chawlhkar hnih khat chauh a bang tawh a. Chutah chuan resertation an ziak a, thesis te an ziak a, an zir hun kha a lo tawp tep tawh a, an class hnung lampang a lo ni tawh a. Chutah chuan an zirtir zinga mi student pakhat chu a rawn ding chhuak a, Zirtirtupa tiin thu zawh duh che ka nei a a ti a, a rawn ding chhuak a. Enge ni? a ti a. Hei khawvela mi thiam ber, scientist thiam bera ngaih i ni a, nangma zirtir te kan ni a. Tunah hian zirna sang ber khawvel ina zirna sang ber a ngaih PHD scientist nihna zir chhuak turin hun reilo te chauh kan duh tawh a. Tunah hian hei kan zir zawh hian, he zirlai kan zir zawh hnu hian zir tur dang hi a la awm leh meuh ang em mawle tih khan intithiam ve deuh tak, chapo ru deuh tak khan an zirtirtupa chu Albert Einstein-a chu a zawt ta a ni. Albert Einstein-a chu a ngawi deuh vang vang a an ti. Nimahsela ti hian a ti a. Tlangval thil pakhat ka ti tir ang cheng a, chu chu khawngaih takin i lo ngaihtuah ve chhin dawn a nia, a ti a. Albert Einstein-a eng thu nge a sawi an tih chuan, Zir tur tam tak in zir tawh a, in fing tawh hle mai, in thiam tawh hle a ni, PhD pawh kar lovah in la dawn a ni. Nimahsela, he khawvel pian tirh ata hi thil pakhat mi ina an la zawn chhuah theih miah loh a awm a, chu thil chu khawngaih takin nang lo zawng chhunzawm ta che, a ti a. Chu chu eng nge ni kan tih chuan tawngtaina thil tih theih zia hi Khawvel pian tirh ata kha vawiin ni thleng hian tawngtaina thil tih theihna vawr tawp zawng chhuak tu hi ka la hmu lo va, an la awm lo va. Nang student thiam tak lehkha thiam thei tak i nia, i zawng hmu thei mial lawng maw, nangin lo zawng ta che tiin a tih el ve deuh hlek a. Chungtiang chuan a student pa chu a cho ta a ni an ti. Chutah chuan tlangval pa chu zak ang reng takin, lawm lo takin a thu tha leh e an ti a. Albert Einstein-a chhanna kha a mak ka ti a, a ropui ka ti hle mai a, a dik hle a ni. Tawngtaina thil tih theih zia hi a chanchin kan hre thin a, mi ina an chhawr tangkaina te, an sawi thin te, an testimony ah kan ngaithla thin a. Nimahsela hei chen hi a ti thei a ni tih, hei thleng chauh hi a ti thei a ni tih hi vawiin thleng hian tumahin an la zawng chhuak lo va. Tawngtaina thil tih theihna vawr tawp hi tumahin an la zawng chhuak lo a ni. Chu thu ka chhiar a ka hriat hnu atang chuanin e a ni dawn tak mang e a. Pathian hnena kan tawngtai ve thinna te leh a hnena chhanna kan dawn thin tam tak te hi awm thin mahsela eng ang chen hi nge tawngtaina hian thil a tih theih thin tih hi zawn chhuah tumin ka han bei ve reng reng tiang ka ti a, kumin chhunga keimaha tih tur ka insiam chawp ve ta zing ami a ni a, he thu hi inrinni tawngtai naah chuan vawikhat tawi tein ka sawi tawh a, chungtiang chuan keima sual sualin Aw Lalpa, tawngtaina thil tih theih zia vawr tawp hi min hmuh tir ve ang che a, a vawr tawp min hmuh tir loh pawhin a chan ve tal chu min hmuh tir ang che tih hi ka tawngtaina a ni a, kumin chhunga ka thil zawn chhuah tum zing ami pakhat a ni ve a ni. Tawngtaina thil tih theih zia hi Bible chhungah kan hmu nual awm a, vawiinniah hian kan sawi vek seng lo vang a, a then a zar thil pathum chauh han tar lang ila. Nichina naupang Sunday School a kan zir laiah khan Hani tawngtaina kan hria a, kan lo ngaithla a sawi tam ngai tawh lovin ngai ila. A chinga fa a nei thei lova, a mopui nu Penini chuan fa a nei sak a, a pasal lakah fa a neih sak a. Khangtianga a pasal tan fa a hrinsak ve theih loh kha Nuam lo a ti a, hrehawm a ti em em thin a. Chutih lai chuan Penini chuan Hani chu a lo deu sawk thin a, a lo hmusit thin a, a lo tawngkhum thin a. Hani chuan hrehawm a ti thin em em a ni. Nimahsela chu a chak lohna chu Amah leh amah insit nan leh inhmuhsih nan hmang lovin, beidawn nan hmang lovin, engkim ti thei Pathian ringtu ka ni a. Pathian ka nei alawm tih hriain Pathian hnenah kum tin haral thil lan hlanin temple-ah a kal a, a tawngtai thin a. Tap zawih zawihin Pathian hnenah tih tak meuhin a dil thin a ni. A kum a upa tawh si a, a tan mihring mihrinna lam atang chuan thil tih theih loh a ni a. A pasal te nen pawh vawi eng emaw zat chu kawng chi hrang hrang hmangin neih tumin hma an la ve ngei ang, tan an la ve ngei ang tih chu a chiang em em a ni. Nimahsela mihring mihrinna a theih tawh miah lo a ang lang kha Pathian hnenah tih tak thlak a. A dil avang khan Pathianin a tawngtaina a lo ngaihthlak sak a. Pathianin an beiseina piahah, an tih theih lohna piahah a ropuina a puan chhuah sak a. Fapa hruaitu ropui tak, rawngbawltu ropui tak Samuela a pe a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Kha kha a nu in beidawng duh miah lo va. Pathian a kar ngat ngat avang leh Pathianin engkim a ti thei a ni tih hria a, a hnena tih tak tlakah a tawngtai thinna avang a ni. Mihring thil tih theih loh hi tawngtaina in a tih hlawhtlin sak thei a ni tih hi he thawnthuah hian chiang takin kan hmu a ni. Nichina Chronicle bu hnihna bung sawmhnihna kan chhiar kha Jehoshaphat-a a lo lal a, an ram a lo hmui ngil a, an lo hausa a, an lo lian thur thur a, an lo pung thur thur a. An chhehvel ram Moab mite, Meun mite, Amona mi hote ram thum khan an lo thik a, an neih rosum te laksak tumin bei turin an inthurual a, an rawn intiari uaih uaih mai a ni. Chu veleh chuan Jehoshaphat-a'n Juda ramah chawhngei tawngtai a puang a, Pathian hmaah sai ip puan sinin chawhngeiin thingthiin an tawngtai a. Aw Lalpa! Min dotute an lo chhuah hunah kan chunga min ti duhdahtu turte an lo chhuah hunah, hri te a lo thleng hunah, ṭam te a lo thlen hunah, thil ṭha lo a lo thleng hunah ka awm chilh ang che u, ka ṭanpui ang che u i ti a ni lo mi kha? He biak buk thianghlim hi chu mi i thutiam hriat reng nan chuan kan sa lo em mi ni kha? An ti a. Pathian chu a thutiam mah chuan an va chhuah chhal ngat mai. Chutiang chuan a ram pumpuiin an tawngtai a, ram thum inkawp kha an ni tan chuan do chi rual a ni lo. Sipai chhiar sen loh an nei a, an ram thum kawp sipai te leh an ni sipai te kha chu an inkhing tawk lo viau a ni. An ni hneh chi a ni lo. An tawngtaia Pathian hnenah a thutiam hlen tura tih tak thlak a chawhngei a an tawngtai avang khan Pathianin hna a thawk a, chu mite pathum chu anmahni leh anmahni an rilru a tih danglam sak a, anmahni leh mahni an do tir chiam a. Jehoshaphat-a ten khandaih vawi khat mah an lek tul lovin a ti hlawm vek a ni. An thil tih tul ber chu an ral sum va lak ringawt kha a ni mai. Chung tiang chuan min bei thintute hri tha lo lo leng thin lakah te min humhim theitu chu Lalpa a ni. Chu mi thu chu an hriat tlat avangin Pathian hnenah an tawngtai a, Pathianin a thutiam ang takin an chungah a lo ti ta a ni tih kha he thawnthu atang hian kan hmu leh thei a ni. A hmasa berah fa hring thei loh, mihring mihrinna thil ni thei lo, Pathianin tawngtaina avangin tih thei a, hmelhma hri tha lo lakah Pathianin Jehoshaphat-a te Juda ho, Israel mite, A chhan chhuak leh a ni. A pathumnaah chuan nichina kan chhiar tak Lal Hezekia chanchin kha a ni a. Lal Hezekia chu kum 25 a niin a rawn lal a, kum 24 chhung a lal a ni. A chanchin hi kan sawi tam lo hle mai a, Bible ah pawh hian a tam lo hle mai a. Amah hi Bible in a a sawi dan chuan amah ang lal reng reng an awm ngai lo a ti tawp mai a ni. A hma ah pawh an awm lo a, a hnu ah pawh an awm lo a ni. Israel lal, Juda lal te kan sawi chuan Lal Davida, Lal Solomona tih te hi kan sawi nasa em em thin a. Israel lal zawng zawng zinga lal ropui ber chu Lal Hezekia hi a ni a ti. A lal chhung kum 24 chhung hian a ram chhungah a mipuite chungah Pathian thinurna a thleng ngai lo reng reng tih a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. A thil tih engkim a hmui ngil a ni tih a mak khawp mai. Hmui ngil i duh em? Hlawhtling i duh em? Hezekia thil tih dan hi zir rawh. A chungah hian Pathian a thinrim ngai lo reng reng. Lal dang tam tak te chu an chapo lutuk avang te, an lo sual tak avangin Pathian laka thil sual an tih avangin anmahni avangin Pathianin mite a hrem nasa lutuk. Lal Hezekia chu Pathian lakah thil sual pakhat mah ti lo. A thil tih a hmui ngil zel a, Israel, Judah ram zawng zawngah amah ang tumah an awm ngai lo ti tawp. Hezekia chu a lo upa ve ta deuh a, thih ngamin a lo dam lo va, a thi dawn ta a ni. Chu veleh chuan zawlnei Isaia Pathianin a hnenah a tir a, Isaia'n, Your time is up. I thih hun a thleng dawn ta. I chhung leh kua te tan rorel sak rawh. An awm dan tur felfai takin rorel sak rawh, tiin Pathianin Isaia meuh a va tir a, a va hrilh a ni. Chu veleh chuan Hezekia chuan engtin nge tih tih chuan bang lam a hawi a, bang a si a, Aw Lalpa, i lama rilru tha tak ka put thin kha, thinlung thianghlim ka put thin kha hre reng ang che. Tiin Pathian hnenah bang siin a tawngtai a, a nunna pawt sei turin Pathian hnenah a dil a ni. Chutia tawngtaina chu Pathian hnenah a thleng a, Pathian chuan Isaia hnenah chuan, Va kal leh mai rawh. He thu hi va hrilh ang che. I pa Lal Davida Hming chawiin thu a sawi e. I dam chhung kum te kum sawm leh kum nga ka pek belh leh dawn che a ni tih Pathian hming fakin awm rawh se. Amah chauh hi a nih ka ring. Hun tawp dawn tawh a Pathian ina a pek belh leh hi Bible ah hianin an tam lo ve viau a ni. Chutiang chuan Kum 15 a rawn lal leh a, an ramah chuan indo te a lo reh a, nguingilna a lo thleng leh a ni, tih a ni. Engati nge chung thu te chu vawinia hian ka sawi tak chiam ni? Tawngtaina ina thil a tih theih zia kan hriat chian theihna turin khang tehkhinna pathum te kha ka rawn tar chhuak a ni a, thil tam tak sawi tur a awm a, kan sawi seng lo vang a. Engvang nge vawinia hian khang thu te kha hre thar leh ila kan tih ka tih chuan hei thla 16 meuh mai Covid natna avangin hrileng avangin khawvel kan buai a, Keini kan awmna khua pawh kan buai a, inkharkhip a ni a, thenkhatin hna te kan thawk thei lo va, hna te kan chan a. Chungtiang chuan thenkhat chuan a hri te pawh kan vei ve a, damdawi inah vawiin thleng hian Ukhuma pawh a la awm phah a ni a. Nimahsela, tu tunah hian boruak hi a rawn zangkhai tan a, inkhuahkhirhna te an hlip tan a, hri te a lo kiam a, kan rawn zalen leh tan dawn a ni. Hei hi engvang nge kan tih chuan Covid hri a lo len tan tirh atanga a kohhran mite chhun leh zan chawl lova inrinnia Sunday-a kan tawngtai ngat ngatna kha Pathianin min chhan sak a. Vawinia kan nunna chu hripui laka ta chu min humhim a, lo vei mahsela min tidam a, hun thar dang chance tha min pe leh dawn a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Kan va ni hlawh tehlul em? Tih borala kan awm lo hi Lalpa zah ngaihna a va ni tehlul em? Nichina kan chairperson ina a siah chhiar kha. I tawngtaina zawng zawng leh i chhungte tawngtaina te, i kohhran mite tawngtaina te kha Pathianin a lo hre reng a, tunah hian min tihhlawhtling sak ta a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. He thu hi kan hmuh kan hmuh hmaih palh hlauh vang e. Pathianin kan dilna te a hre reng thin a ni. Fanau malsawmna kan dil a, tunah Eliana Chhandami hmel duhawm tak mai kan hmu a, Pi Zopuiin nau a lo keng leh thawm tih te kan hria a, heng te hi kan tawngtaina rah vek kha a ni. Pathian hi fak em rawh se. Nau neih te nau keng te hi mihring kan nih avanga duh duh a nei thei kan ni lo. Nichina Hani te Sari te chungchang kan hria. Pathianin An tawngtaina te a ngaihthlak sak lo va, an chhul kawngka te a hawn sak loh chuan nau hi duh duh a neih thei mai mai a ni lo. Thuthlung hluiah chuan hmeichhe chhul malsawmna neitu chu Pathian a ni a ti. Pathian hming fak in awm rawh se. Chi inthlahthlawnna malsawmna hi Pathian malsawmna zinga hlu berte zinga mi a ni a. Juda-te phei hi chuan an ngai pawimawh em em mai a, Abrahama hnena Pathianin a malsawmna a pek hmasak berte zinga mi a ni a. I thlahte chu lei a tiau vaivut zat, vana arsi zat a ni ang tih kha an hre reng a, chi an inthlah pung chhawng thei lo ang tih hi an hlau em em a ni. Chi thlah thei lo hmeichhia te chu an chhe dawng ang lek lekin an inngai thin a, an inhmusit em em thin a. Hagarin Sari a hmusit a, a nuih zat a, Peninin Hani kha a lo hmusit ve a, a lo deu sawh thin a ni. Chungtiang ang chuan fanau chi thlah theihna malsawmna hi Lalpa hnen ata a ni a, mi in an lo chan chuan Pathian malsawm ka dawng a ni an ti a, lawm em em in an awm thin a ni. Pathianin he chi inthlah malsawmna hi a roh em em mai a, a hauh em em mai a, Juda in a fapa Onana Dan anga a u Thita nupui chi thlah a sak tura a neih tir chungchangah khan Onana khan a u nupui chu a pawl apiangin a chi chu pawnah a ti thla thin a, Pathian a lawm lo hle a ni. Pathianin Onana kha a ti hlum ta hial a ni. Kha kha enge min zirtir a tum a tih chuan Chi thlah malsawmna hi Pathian hnen atanga lo kal a ni a. Chhul malsawmna te, hnute malsawmna te hi Pathian hnen ata lo kal a ni a. In ti nawmnah tur a ni lo a, in ti chingpen tur a ni lo. Pathianin a pek ang anga lawm taka pawm tur kan ni tih min zirtir a duh avanga Pathianin a ngaih pawimawhzia kan hriat theihna tura min zirtirna a ni. Chuvangin vawinia nau kan keng thei te, nau hmel thar kum tin hmuh theih tur kan neih te hi kan tawngtaina Pathian Mal a sawm a ni tih hi kan hmuh hmaih palh hlauh ang e. Keimahni theih ve reng avanga kan ken a maw te kan lo ti palh ang e. Chung chu khawvel mite rin dan a ni. Keini amah ringtute chuan ama hnen atanga kan dawn vek a ni tih hi kan hriat nang fo a ngai. Chungtiang chuan damlohna lakah hripui lakah kan tawngtai a, Pu Makima te, Pu Peka te, Pu Khuma te chhungin tunah hian damna an lo chang a, Pu Khuma pawh damna a lo chang mek a ni. Hengte hi engvang nge nge kan tih chuan Pathianin a kohhran mite tawngtaina kha a lo hre reng a, a lo chhinchhiah reng a. Mal min sawmsak a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Kan va ni hlawh em? Kan zavai hianin a bo bik, a bang bik awm miah lo tura Pathian hnena kan tawngtaina kha a thlawn miah lo a ni. Chung zawng zawng avang chuan tunah hian hun thar normal tak mai, kum pangngai tak mai hmang leh thei tura kan han awm thei, kan han dam thei hi kan va ni hlawh tak em. Chuvang chuan vawinia hian nichina kan Bible chang chhiar Efesi leh Kolossa ah Kan Bible chang chhiar kha i hre reng ang u. Ni te hi a that tawh loh avangin remchanna lei zel rawh u a ti. Tuna hun thar lo in hawng leh tura kai chho thei tura min hruaina Pathian thil tih theihna hi i hre reng ang u lah. Kan ni hlawh zia te i hria ang u lah. Tun hun thar Pathianin chance thar min pek leh ah hian fing takin i nung ang u tih hi vawinia kan insawm duh chu a ni. Tun ang hun thar lo thawveng leh tur hmu thei lo hian tam tak mual an liam a ni. Khang mite kha Pathian anchhia an dawn vang a ni kan ti hauh lo. Nakin a thil lo thleng tur rapthlak zawk lakah Pathianin a lo humhim zawk te pawh a ni mai thei. Nimahsela keini erawh chu Pathianin tul a la tih avangin damna min pe a, hun thar thawveng tha min pe leh a ni. Hei hi kan hman thiam lova dawngdah taka pawlawh taka Kan ar khaw thim dai leh nawk nawk a nih chuan a pawi viau ang. Tuna pandemic hi thuhriltu tam tak chuan aite chhinna a ni an ti a ni. The dress rehearsal an ti a, mauin mau neitu nena an inkuih suih dawn a, a mau kawr tur a hak chhinna hun a ni e, an ti a. Kan Lalpa Isua Krista lo kal lehna hun hi a lo thleng leh tep tawh a. Isua Krista chuan a mo tur te, a mo a kohhran lam turin, nei turin a lo kal leh tep tawh a ni. Chu mi hun atana inbuatsaihna hun chu a ni e, an ti a. Chuvang chuan vawinia hun tha nei zawng zawng te hian chu hun chu kan hriatthiam a, lawm taka kan lo pawm a, inbuatsaihna a mamawh ten inbuatsaih nan kan lo hman a, rawngbawltu ten thahnem ngai zawk a rawng kan bawl lehna hun atana Pathianin a hun tha min siamsak leh hun a ni. Chuvang chuan he hunah hian eng fate angin i nung ang u. Pathian duhzawng chu eng nge ni tih hriain he hun tha thar min pek leh ah hian nun i tum ang u tih kha kan insawm tak mawlh mawlh a ni. Chuti lova insiamthatna danglamna pawh nei lem lo Aw Lalpa a pangngai bawk anga Kan awm leh mai mai si chuan thil pawi tak a thleng thei a ni. Chuvangin unau duh tak te u, kan hun tawn mek hi i hrethiam ang u. Pathian thil tih theihna chu Kohhran mite tawngtaina avangin vawinia hian kan chang a, chu hun thar lo thleng leh turah pawh chuan chu tawngtaina bawk chu i hmachhuan leh teh ang u. Chu na chu tawngtaina atang bawk chuan Pathian i beisei leh ang u lah. Chu hun thar lo inher chhuak turah hian Pathian thil tih theihna mak danglam tak, hausakna mak danglam tak, hlawhtlinna mak danglam tak, hmuingilna mak danglam tak mai te chu kan chungah lo thleng leh theiin lo awm sela, chung zawng zawng chu tawngtaina avangin kan chang leh vek thei a ni tih hi i hre reng ang. Chuvangin he hun thar kan neih ah hian fing takin hun i hmang ang ula. Tawngtaina in Pathian hnen ata tuna kan chan aia ropui zawk leh tha zawk beiseiin tawngtaina thil tih theih zia vawr tawp zawng hmuh tumin Pathian hnenah Intulut ang ula, amah chibai i buk thin ang u tih hi vawiinniah hian kan insawm tak meuh meuh a ni e. Lalpan kan za atan a tharin mal min sawmsak rawh se.